ton thriat lor company na ramhoi em ni bai ed wong tu kumsang ni som kuma ka ton ani ke hi zuin ve thin kania hemi hun lai vel po hi ka zuin wang lai takaning he nge khati hun lai khan tangwal kalania kumsom ni pangana kamang me kau hi kan khobul loka pasal nei nauma an chung ko an bor som deu lai ni awangin ka chung te chuan an changkang deu ma chu waum puiro ti in min tir ni kau te khuwa chuan ninga lai kaum ve to kau mu lo hian a rukin ka zuken chu ka in thin botol khat chi ka ken awangin ka kham lo hle mai ninhi ka cham chuan ka zuken cha po azo diar to ma se naurol an ni ve a chutian bor som laya lo rui reng po nuam ka tilova ka theyang ang te chu thok ve in ninga lai chu ani ve ta dera zuin mi ti taka zu chu ka taksa chuan amamo em maya nithum lai ka in to lo wangin ka taksa chungril chu zu chakin asahal to ani kau te khuwa hian zu lei mai tur awang a ador thang deu te lo chuan lei tur po an hu zen zen lo keini mi khol tan phei chuan a beidon thlap khle chumi zan chu kamuil thei der lova zu chak chuan ka khuma kalet tamaya kan khulama zula tura kalmai chu katum tangot mai ani khowar bain kalian le man thowang ti in kan khopan chuan ka chuaka lir the kan nei lo wangin kalzial photila motor phar tur po aum ve thowang tirru chung chuan kalve topani khoin thlan tuk kan ni lo ka ti to kha kongchan ve tur om ka thlen nu chuan ka phone battery chu zowa athim zual du khop bai ma se kong pui chin ero a hriat thei viau tho zur ngot chu karruwa lian ber ani wangin thim chuan hlauna mi siam hran lo zial te chu tanin ka zupa boka thui vak po ka kal le ma chuan ka chaklam la deu taka hian phun deu ri burburi hi ka hria churi chu koi ni thum kal le nu chuan alo nai zela ka chiang ta tula makati khop mai mi tu te mo ti hi ang viewin ka hria zanel taili tuklova darien bovel tur chau alani tu te moram wa kan ni chu karing le ta zoka ngai thalo lem lo chuan ka kal zial top ani thompo chu are zui vele maya kapi loka waiting sit lo mo ma chuan ka chol le te a hemi pi lok hi kongpui main road ani to a kau te kho hi main road tanga kongsan peng ni ani ka chol chung chuan thom engma ka hrelo ka thowa ka le mai ka tum che tu emo miron au tu om tlathian ka hria thom chu mi lo chuan ka ngai tha ma se miron au zui to lo ka beng chiri aniang ti in ka kal le ta thui po ka kal main aron kuk ta lo maya a thom atang chuan kanin hlan viau ani ti a hriat thei chon lovin ka kal le a ma se ron kuk le tak fowa chuan ka chon le tapeka thom chuan miron nai rang kher mai voi thung ve lai chu ka chon manin ka in hria karlowa kabul chu an ron thleng tamaya atira mi phan nioma ka hriat kha kabul an ron thlen meu chuan mi som rol vel hi anni an thom tang chuan an ron kuk ta chu maya athen ka chak athen ka thanga te ma se ka chon len ngam to lo dik tak chuan ka hlawani an kuk thom khan katir la fan rai launa khan mi tham chiang em ani malam pan chuan ka kal ta hlopa an ni po chuan ron kuk chu chungin mi ron zui zel eng thil tak chun hlom mo thom mai ma ni se ma ni chawa ton tan chuan hlaum du viau ani ka tan zela main road chu ka thlenga ka van nei khop mai ka kal na tur lam panin bai thi aron tan zui ve ngal ani ka phara ading mai lo mi pel ta deya mi lawani karing tangota ma se api loka chuan aron dinga hon chu aron hmeta abula kal chu mirem tive aniang ka kal na tur te chu ka soya alha to le nem ti in kan tan zui ta ani ka tha chu khur char maya mangmi ti hmel khop mai koi ni lek kan pel nu chuan kan ma chuan an ron kuk ta chu maya mi phur tu po khan a sa chiang ngot mai
he ka thuziak hi lo ngai thave ni chuan khati hun laya kan thil ton kha a chok ve nge in karing kong ko like ani boka bite light chuan thanglam chu a chun vu maya tlang sam kar tang chuan an ron dak ta fur mai mishing pian jiang tak an nia ma se an te khop mai khup chin tur lek ni in an benga par hlea atung zong hian a om an mit mula alien loi si atung zong hian an oma an ron pong chuak ur mai an kutin la chu a sei bok ka soi thiam dan ber chuan movie a ka mu thin goblin nian hian ainang berin ka ria karak thuka ka kok zudrita I huem so ka ti chur mai eng ma soi lo chuan chak takin bai chu khala ama ai ma chakin kan tlan ani kan kho kan thlen chuan kha thil kha I hu ve em ka ti le ngata ani po chuan irak chiam ma khan kam hu to eng thil nge aniang le amak hlom si ati ve hial ani pho chop mai ni lowa tun thleng hian khang thil nung kha ram sa nge ram hoi niang tin ka ngai to reng thin ani him tha in mizui khopa khata private school ka tholaya ka thil ton ani thuziak mi kani lowa ngai thlang nom point ka ziak thiam lowang milo se thiam sham sha mula atop thangin do thei takin milo ngai thak sak don nia kan skula hian warden pangalai kanuma khol kho tanga thok kan tam wang ani school hi khuchunga omlova kho tanga kem thum vela hla ani khole kan schoolin kara hian than mol ombok zantin in teacher pakhat jen hi kan tam awangin kan all thina tipo all kan e pengin khuchunga nula kawarim thin ani zan khat kanula rimna chuan khotol mi an lo ve a ti po kal tlong viawaniang rinain sana po a local chakle mai hemizan hi ka hot lai hle ani dar khat vel ani to hialin karing hoisan condition lowa mani chawa than mol han kalpel chu ka hu phur viawani mi pa lom kani ti in kain thoi lui viawa ma se than mol ka thlen chuan ka law viaw tho kariru lak peng nan ti in ka zaira drat bok oktobar thla eng wang lai takania tha po ayang thakop mai than lung then khat chu granite ani awangin alang tlesur mai ani than mol azaw sia than lung te chu atam khop mai hoilo po tumila atam awang chuan ain pa lo thei lo ani chutia zaira drat pa ka kalai chuan lunglama chuan pen thom hi ka ria ka hoi phei chu tu ma kam hulo pen hi khat lek ka pen le tin sleeper in rabrit tragedy hian mizui zel mai ani ka hoi le thin ma se tu ma mu tur an thin lo makkati ta viau maya ka ding ta deta ka hoi kolvel roya are tok tlok mai si makkati na azwal khop mai ka kala piang chuan chu pen ri chu ka rezela kein phei khok ka bun boxi amak khop mai ka silam chu hlau deu chung chuan ka en rek reka ban vai hi ka wamu fu tamai thok le khata ka hoi ta phuta ma se arang kher mai abongal tu ma mu tur an le chung lo hlau na chuan dang rol lovin mitha ma kamul chumin ka in sia hoi len ngam to lovin ka kal zela than mol chu ka pel fel trep to ke pen thom po chu ka hle zeu thin than mol to pa hian zairum thinglen je thi dinga chumi ka pel fel che chuan pen thom chu aring tula ka hlim tha ang che chuan mizui zel ani ka din le ading ve a pen thom po chu are ve zel bok ka hoi len ngam tor silo ka hlim thai ro kamasir lam dewa chuan aum chiang boxi chu hlim thla mizui tu chu ka hlim thla ani lo ti ka hre chiang na sasia ka hlim thla ai ma chuan a lian zoka a sei bokani aluzon la chu a hoi ton sek emoti tur hian ati charing boka ka hlim thla ero chu chemi lowin a ding reng a chan chu ka law awangin chelowin ka din reng wang ani mizui tu chu a thoriko ka intuition luin atop nan tin ka hoi len le a ma se tu ma kamu chuang lo him tha ero ala reng
ka hlau lu tuk chu chak lu tuk main kan school lampan chuan ka tlan ta chiam mai ani kaman mo em awang chuan in thui thuin tun tleng hian ka khu pa chu ser chu ala reng ani school thleng chuan chaw lovin ka tlana ka hoilen le tami lo skula ka tho puite puin makan ti ve khop mai atop ta khonga in subscribe le like kho